dai dep dragonfly chanchin khovel thil nung zinga sapel thiamber healing machine an ti hial dai dep dragonfly chanchin ngainom lutuk tak mai I han zir ho le te ang ran nung insect thanei chi reng reng thlatubul bernia an sei chu terracotta te hi an nia dinosaurs omma dei towa omto ni in an soi terracotta atang hian Paleoptera ran nung thanei thleptom ve theilo chi an ron chuak le a atoi zongin hun engemaw general nuwa Paleoptera atang hian odonata chhungkua dai dep dragonfly le damselfly kan ti te hi an lo chuak ta ani an hming tro bul an scientific name ni bok odonata ti hi Greek tonga tanga la kania odos odonto an ti bok chu ha tu tina ani ata ti chu nei having tina ania chu la kopin Johann Christian Fabricus chuan kumsang khansasari somko pathum khan odonata ti in alo vua ani dragonfly tia hming aputak chan tak hi chiangfak kaum lova rindana chuan an taksa seizet le ran nung aman theidan an hmu khan man lai ram sa hlo om dragon nen inzul na riau nein an hria a thla neya thlok chi an lo ni nen dragonfly an tita ani an ring English mi te chuan devil's darning needles ti te in an lo sei ve thin bok mizo te hian an chajia awanga mingphua kan ni mela dil lui le mun hnong dewa an thloa tui an de zeu zewa wang hian dai dep kan tita ani mai thei in mizoram hun then khata chuan piteng ti anom bok dai dep te hi khovela hian chi hrang sang thum chuang an oma mizo te na dai dep kan ti tho tur chi damselfly te ne na chiar chuan chi hrang sanga atanga sangruk chuang an om Mizorama hian chi hrang somriat atanga zabor vel hi chu a om an ring a chi hrang lar zual paruk vel I han sei le thuak te ang giant petal tail alien ber chi an nia an thlamor ton hi inchiruk atanga inchiruk le achan ve vel an ni theya an taksa hi inchinga vela sei ani thei bok scarlet dwarf ate ber chi an ni ve thunga an thlamor ton hi 0.8 inches ni in an taksa hi 0.7 inches vel chau an ni bok green darner dai dep chi zinga thlokla thei ber chi an nia kilometer zaruka tanga kilometer sang hi zanga chuang te an thlok thei an thla po parin inchili atanga inchili le achan ve vel an ni theya an taksa hi inchi thum atanga inchi thum le achan ve vel an ni thei bok southern giant darner a thlok chak ber chi an nia darkar khata kilometer somko pariat vela chakin an thlok thei an thlamor ton te in inchinga le achan ve vel an nia an taksa hi inchili le achan ve vela sei ani bok Mizorama kan nei chi zinga pahni chau han sei ve le ila ditch jewel an thlamor ton te in 1.8 inches vel an nia an taksa hi 1.3 inches vel an ni ve thei green mars hawk an taksa hi inchini vela sei an ni theya an thlamor te in inchini le achan ve vela sei an ni thei bok an taksa khol lam an mitatang hian I han tran le mok mai te ang an mit hi ran nung dang te ang boka compound eye mit pakhata lens tam tak om ania he an mit pakhat lian pui chunga hian lens omati dia an ti bok singthum chuang omin an mit ni chuan lens singruk chuang an nei ani degree zathum somrukin thil an hmu theya an lu ti chemi alovin an hnung an hma an chung an hnuai an hmu deuh vek tina ani mihring mit hi trichromatic rong chi thum dong song thei kan nia opsin protein eng le rong thiar tu pathum kan neya a sen a hring a pawl RGB te hi kan thiar theya he rong chi thum hi kan thluakin chaw polin rong makta duai som chuang kan thiar hrang thei kan phone TV le computer screen a hian rong chi thum RGB chia a oma chumi in pol chuan rong tam tak a siam thei ang hi ani mai dai dep te ro multichromatic an nia opsin protein eng le rong thiar tu hi a chi hranga zirin chi som panga atanga somthum thleng an nei mihringin RGB manga
rong mak ta duai som vel kan hmu thei chuan dai dep chuan tluk le ding on vel thlir theia ngai an ni an mit chakna lam mihring hian second khata thil phe zok zok voice som ruk vel kan hmu theia 60 frame per second kan nia zote hi 100 frame per second ni in dai dep te hi 200 atanga 300 frame per second an ni thung pen virlai hi mihring chuan thil inzom vek angin a hmua zote te hian a thlamal tin kha fia takin an hmu theia dai dep te phei chuan slow motion ang main an hmu dawn tina ani ultraviolet UV light an hmu thei mihring hmu ve thei lo ni eng zung chi khat UV light an hmu thei bawk polarized light an hmu thei polarized ti hi kan soi fia thiam danin ni in dar thalang emo tui emo le thil te chi a chhun hian a chhun let reflect chu a thlevar thina mihring mita chuan tletak men ti har sakopa eng angin alanga dragonfly mita ero rong chi hrang hrang angin alang thung chu eng ron kal dan po chu an hmu thei an ti an ro pui te infrared an hmu thei zirchian na thar bera chuan infrared an hmu thei ti an hmu chuak infrared hi lumna pai reng reng hian an pe chuak veka mihring mit chuan a hmu thei lova lumna heat angin kan hre thei thung khol le camera thenkhat infrared hmu thei tura siam te hmangin kan hmu ve thei ani chutiang chu dai dep te hian an hmu thei tlat bawk he an thil hmu dan hi predator movie a predator ho thil hmu dan ang kha ani mai e thil mak le ro pui tak bok chu an mit chung lam le hnuai lamin thil hmu fia bik anei hrang hi ani an mit chung lam hi dorsal zone an tia he zone hian UV le rong pol te hi chiang takin a hmua vandum pol kara an hmel ma emo an chaw tur lo thlok emo chu fia takin an hmu theia tin a hnuai lam hi ventral zone an tia hei hian rong chi hrang hrang le tui omna te an kop pui tur te fia takin an hmu thei bawk he an mit chung le hnuai hian hmu thei bik an nei tina nilovin an hmu thei a in anga hmu fia bik specialized focus an nei tina ani he an mit lian pui pahnih pawh hi a ro pui tawh te lul nen an mit le mit inkara hian mit te tak te oseli an ti an la nei cheu bawk hei ero thil hmu nan an hmang lova eng le thim thlir nan te an thawh laia balance siam nan te an hmang an thla le an thawh dan in do thawna le helicopter siam tu ten hmu chhuah an chak em mai chu dai dep thla in vuah dan le an thawh dan hi ani mithiam te chuan an thla hi khovel mechanical system a chuan thawna khawl thaber ani an ti chu an thla khawl ro pui tak chu i han soi le te ang dai dep te hian thla pali an neia he an thlamal tin hi a hran theuin an ti che theia an du dan danin an ti koi thei bawk ran nung dang thla pali nei ve tho te hian an thla ding le vei hi a hranin an thunun ve theia dinglam zong an ti che chuan an thla dinglama thla pahnih te kha a ruala an chet angai thin hetia dai dep ten an thlamal tin a hran thewa an ti chet thei awang hian thlok reng si in boruaka an ding reng theia tin hetia an thlo din reng lai hian an taksa her kwal ngai mi alovin sir zong nung zong chung zong le hnuai zong in an thlok kat zung zung theia a letling zong thlengin an thlok thei tunlai tong takin an vasial rem rem em an thlamor tina hian thil cha le dum deuh bi ka oma hei hi terostigma an ti hei hi an balance siam tu bok ani hi a thawt deuh po a dik tak smooth taka thawh tir tu ani a tin an thla hian thil zai sin te tak te te a zam trewa hei hi an thisen zam ani bok rim hriat na lam an mit le thla te a ro pui viau lain rim hriat na ero an pacha hle thung an mit bula hian antena toy te an nei ve a hei hi an rim hriat na sensila nei chun ani ran nung tam zokin rim thlir tu pui ber antena lob smell center an neia antena lob hi chorim kopui rim le mel marim chipchiar taka an hriat theina hi ani hetiang hi dai dep te hian an nei ve lova rim chi hrang hrang an thlir ve thei lo
อันโทกนะอันโทกนะฮีรันนุงเช่นขัดอังบกาตักสะปังซีราบรวกฮีบลูจีอันนี้อันฮาได้เด็บเตฮีอันนูนิมฟอันละนี่ลายเฮียนอันกัดหวยลำอันขบเบติเวมายังโมราเฮียนทิลซุมตักปะนี่เอามาตินเฮอันขบเบฮีอันติตมินอันติเซทุดทุดเทียเฮฮีระเบียมอันติเอตูรันหูจวนเฮอันระเบียมฮีรังตะกินอันติชวกทุตาอันโจตูรจูอันวมันตะจัดไม่ชินอันโถจักซงอาจิชังจิรินอันโถจักดานฮีไออังเลวเวียวะอัตางปุยนบูรัวกาอันโถสัตเลียฮิยันดาร์คาร์คตากิโลเมตรสองปรุกเวลินอันโถตังปุยะอันโถจักเบรินดาร์คาร์คตากิโลเมตรสองงาปรุกเวลินอันโถกะได้เดบเลียนจีอันโถจักเบรเตจูดาร์คาร์คตากิโลเมตรสองกัวปริยดเวลาจักินอันโถเททุงอันเกอาเฮียนทิลซุมตักอัเทรฟูร์มายาเฮฮีทอกจุงปัวเงตตะกาอันโจตูร์โทซีเลรันนุงดังเตอันมันนาอันนี้ตาเบียลสไปน์เอโมเฟมอรัลสไปน์เอโมอันตีเชียดโลกเทนะอันนี้จิตาเฮียนซาอาเฮียนอันตานโกยดานดานินอัตลานโกยาอัตลานจักมาวางินอาซาจูอามันชินได้เดบเตโรอันซาโทซีเลรันนุงดังเตจูอันทอกวนละลำตูร์อลาวเชโลกะอลาวทอกขลาอลาวมันตะจัดชินอันนุนพุงเช่นขัดเตได้เดบเตเฮียนรัมจินอันนี้เวอะตุยชัดนาลายเดวเตฮีอันเบียลเวชินอันรัมจินฮีสควอร์กิโลเมตรซาเวลาซาวอันอิตลังปุยอันรัมจินเฮาฮีอันตินาเวเลอะอันรัมจินาอปดังอลาวลูจวนอันอินูมนัสชีนะอันขมังเตอันเก็บมังเตอินอันอินสวลชินเฮตียงารัมอันอินจูเฮียนอารัมในตู้โจคาอัตโลมจางโปเอาเวชินอันรัมจินาอันูเตอันรันลูเอโรจวนอันเทโตบอันชัวทุงะได้เดบเตเฮียนรันนุงดังอังอินอันูฮีบนานริมเฟเรมอนส์อันชัวเวเทลวะอันูอันหมู่จวนอันชีระจักตักินอันโลกาอันทาจูอารังเทอังเบรเลอโมยเทอังเบรินอันหันจับเวลาอปาฟิเซลชาเลจักตักกันีอันตีเวนะอันนี้ได้เดบเช่นขัดบลูดาสารเตจวนอันร่งมวยนักมังอินอันุบิดลากอันตุมเวชินบอกจุดยาอนุอันหันชายาอินเปขัดเนียอันเชียจวนอปาเตจวนอันมงอาทิลกากปนิมังจวนอนุงงอันเจ็บเบตาอันหันทอกวลดุนเลเตเตอาเฮฮีตันเดมโพซิชันอันตีได้เดบเตอินทาชนดานฮีทิลมักเลโรปุยตักอันนี้อปาเตฮิอันเserปนิในอินอันไม่ตักสมอร์ลมาอันเserปขัดจูอาอมาจุดจวนอันจีสปามาอมาอนุปอลนัสเserเอโรอันอมทอเร็กซ์อาอมทุงจุดยาอนุอัดเหมลุงโอยาอมงมังอาอนุงงาอักเขรเบนูจวนเรโลเตอันหันทอกวลเลนูตันเดมโพซิชันอันในเลนูอะหุ่นเริ่มจางอันฟุตาอะอปาจวนอาเซร์ปะขัดโจอมงลมาอจีสปามจูอาเซร์ปะนีนะอาอมลมาจวนอาสนชวะอินโพลตูรินอินเปตาอนุโพจวนอมงลำจูอัตักสักหน่วยลำอัตรังินอามาลำอปะอมหน่วยลมาจวนโรลชวินอปะอมทอเร็กซ์จูอารอนจุกตัวอปาจวนอาอมาอาเซร์ปะขัดโจมังจวนอนุเสระจวนอาจีจูอัทุนตัชินอันนี้ฮิลมักเลไม่บกจูเฮตียอันอินโพลโซเฮียนอนุเตจูมินิเรโลเตโมดาร์คาเรโลเตโมชูงินอันตุยงาลไม่ชีนะอาจางเพจวนอันอินโพลโซหิมลดอปาอินอมงมังอาอนุลูอาละเจลเบนเร่งจุงขานอันโทกะอนุจูอัตุยงาลไม่บอกเฮฮีอปดังลักาอนุอาหาเวดานอันนี้อันอินเจลเบนฮีอันทาอันนี้ปอินอนุตุยงาลไม่ชินจูอเวงะอตุยชุงจูอจุยชินอันนี้เฮตียอันตุยงาลเทชันเนียมิเทียมเต็นอันสวยจูอนุชูลโอเวอรีชูงาเฮียนอันตุยตูร์จูอลาวอินเซียมปุยทิงซาเวกามาเซอปจีเตลโลจวนอาเกวเทลวะตินอปจีเฮียนตุยตูราเชียตีร์นะฮอร์โมนัลสิกนัลอเปบกาอปจีอินอนุชูลาตุยปุยทิงซาอวตอนคาน
avati fam kimba ka tui turin trigger avati pera anu tui pai kha apui tlin sa vek awangin minute reilote an nga chuan an tui thei ngal mai ta thin ani ome dai dep te hi an lo dang lam hrim mai khatia apa ne na anin pol khan an tui nga la ve khat in pola tui za atanga a ai tampo an tui thei anu te hian apachi chu spermatheca antia an khol theya chumi ring chuan an tui zom le thei bok hetia a then an tui hian anu chhul chunga an tui puitlin sa zong kha an tui chuak vek lem lova tin an tui chuata no kha le nan tui dang aron in siam le ngal zat thin bok ngai nom le bok chu hetia apachi an khol manga an tui zeu lai hian apadangin an ron hel le ngal mai thina anu te hian apachi thar don an du lo chuan apa in aron chhai lai hian leya an tlatopa an thider dai thin apa in akalsan hnuwa an thlok chuak thavele mai bok an chi khol kha alo tle memo apachi dang don an du chuan an in pola tanga kar khat tu vela apadang an kople mai thina an dam chungin tui sang ni chuang an tui man ani achi hranga zirin an tui chu kar khata tanga kar nga hnu vela aron kewa he an no hi nymph an tia larva an la ni lai te po an ti bok tuya an cheng ber luidung vela pangang ni chia silo taksa sei chuartep kenei ve si wak zet kan hmu thin kha ani he nymph an ni chung hi arei hle a achi hranga zir le boruwa ka zirin kum khata tanga kum nga don hnuwa dai depa an chang chau thin nymph atanga dai dep an ni hian kar khata tanga kar ni hnuwa chi an thla ve thei tan ta ani nymph an ni lai hian a hma a kan soi an kan hnuai lam dok chuak zok thei labiam kan ti hmang khan chaw an zonga sanga le ran nung te deuh thlengin an ei thin ano an la ni lai atang rengin sapel thiam an ni he ano an ni chung hian voi sari atanga voi kwa vel an in lip mana dai dep an ni don hai chuan tuyata khomola wak chuakin na le rem changa an in lipa dai depa an lo chang ta thin ani dai dep te hi an dam chung hun za som kwa vel zet nymph an ni a an hun tam zok tuya an cheng ani ber chu hetia dai dep thok thei an lo ni ta ka tang hian thakhat atanga thani chau an dam thin thung dai dep te hi khovel sapel thiam ber the most successful predator an ni a thil lung te chazon hno thin dan success rate han sei le thuak kila chita hi za som nga vel an ni a sakei bak nei hi za som hi panga vel mihring te hi kutlo ngau chuan za som hi panga vel kan ni ve bok dai dep te ero an success rate hi asang fal hle za som ko panga atanga za som ko pasari vel zet ani hem mai dai dep te hian ano nymph anani lai hian thosi tui le no hi nikhata somthum vel ei thina rin ani a an puithlin hnuwa hian nikhata zachuang ei anga chhut ni in an dam chungin thosi sangthum atanga sangruk chuang ei anga ngai an ni thosi hotan chuan dai dep dragonfly te hi thil nung hlutak an lo ni ilo ngai thlak awangin kan lawma thil ngai nom tak tak kan sei zel don nia